Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Political party hrang hrangin Lok Sabha inthlan campaign bei chho zelin rorel lai zpm pawhin vawiin khan inthlan campaign bul an tan. Chief Minister Pu Lalduhawma'n sorkar tangka kum 2023 24 buaina awm lova khar fel a ni chu lawmawm a tih thu leh sum ren leh daihzai taka hman a ngaih thu a sawi. Prime Minister Narendra Modi chuan khawvel thil thlengin ram a nghawng nat loh nan kum sawm lo awm tur chhungin eibar zawnna a ram a intodelh a tul a ti. Delhi Court chuan Delhi Chief Minister leh Aam Aadmi Party leader Arvind Kejriwal chu tun thla ni 15 thleng judicial custody awm turin a ti. Zoram People's Movement, zpm, chuan vawiin khan Lok Sabha inthlan campaign bul an tan a, zpm leader Chief Minister Pu Lalduhoma chuan hnam leh sakhaw tana him chin zelah sorkar laipui tha taka thawhpui an tum tih a sawi. Zpm party in Vanapa Hall-a Lok Sabha election campaign beihpui thlak tannaah hian zpm President Pu Lalliansawta chuan a khuh hawng a. Hun hmanpuitu Chief Minister Pu Lalduhoma chuan Mizoram Legislative Assembly mla nei party zingah zpm chiah chu Central-a tan lam nei lo an ni tih a sawi a. Hetih lai hian Central chu sum leh pai mamawh petu ber an nih avangin biak chhiat an tum loh thu sawiin hnam leh sakhaw tana him chin zelah thawhpuiin that leh thata inlawmtawn an tum a ni, a ti. Zpm MP candidate Pu Richard Vanlalhmangaih pawhin thu sawiin zpm party chu Mizoram mipuiten en chhin an tum lova, en tak tak an tum a ni, a ti a. Sorkar laipui leh state sorkar pahnih inkara thawk tur a nih angin leilawn nghet tak nih a tum a ti a, state budget ah hmasawnna hnathawhna tur a tlem avangin project leh scheme a tam theng ber sorkar laipui atangin hai chhuah a tum tur thu a sawi a. Zawnhnahthlak zawng zawng MP nih a tum thu leh an harsatna leh manganna an thlen theihna turin an tan a inhawng reng dawn a ni, a ti. Mizoram Pradesh Congress Committee, MPCC, chuan vawiin khan India ram Democracy chhanna rally Aizawl-ah an huaihawt. MPCC Campaign Committee huaihawta India ram Democracy chhanna rally hi Aizawl Israel Point-ah nei ni a. He huna thusawitu MPCC Vice President Pu Lalnunmawia Chuango chuan India ram Democracy chu chhan chhuah a ngai a, Mizoramin MP pakhat a thlan turah pawh bjp dodal thei tur Congress candidate Pu Lalbiakzama thlan a ngai niin a sawi. Pu Lalnunmawia Chuango chuan bjp sorkar hnuaiah ralmuang tak leh dik takin inthlanna neih theih a ni dawn lo nia sawiin MP inthlanna awm tur pawh dik lo taka hmachhawnpui a tum mek a ti a. India ram mipuite laka firfiak taka Hindu chawi nun tumtu RSS leh VHP te leh an political party bjp te chu Hindu tam zawkin an duh lo a, lo neitu pawl hrang hrang te pawh bjp lakah an lungawi lo va, an beidawng tih sawiin bjp sorkar paihthla theitu chu eptu tangrual India te an nih thu leh dik lo takin bjp chuan campaign thei lovin An hruaitute bank account an hren chak a ti a, Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal lakah pawh dan an hmang sual nasa tih sawiin court-ah thiam a chang ngei dawn a ni, an ti bawk. Mizoram bjp President Pu Vanlalhmuaka'n Mizoram sorkar Pu Laldawma kaihhruaiin Central sorkar an dawr hlawhtling lo hle tih mipuiten an hria a ti. Vawiina Aizawl Press Club-a press conference ah sawiin Pu Vanlalhmuaka chuan Chief Minister Pu Laldawma leh a thawhpuiten sorkar laipui an dawrin an hlawhtling lo hle a, Khumbeu leh Mizo puan chi hrang hrang peia thlan lakpui chu an thlen san ber a ni a ti. Bjp President chuan state inthlanah bjp chu ar chuk tui lo khawpin sawi chhiat a ni a, bjp inhlauh siakna in vote zawn thin a nih thu sawiin Mizo mipuite chuan hmasawn an duh chuan an fin thiam a ngai a ti. Pu Vanlalhmawka chuan sorkar lepui bjp hotute nen an inhmu in Lok Sabha member ah thlan tin a nih chuan Mizoram hmasawnna tur lian tam tak sorkar laipuiin a tihsak dawn a ti a. Hmarchhak state-ah state president, MP inthlan a ding awmchhun a ni tih sawiin thlan tlin nih chuan central minister a ni thei dawn a ti a. Lok Sabha MP pakhatin central sorkar do a hlawk loh zia hrechiangtu chu mnf president Pu Zoramthang leh thawhpuite an nih thu a sawi a. Bjp leh Hindu sawizawm chu party dang ho au hla ber a ni tih sawiin Christian minister a awm theih nan amah vote tling turin mipuite a ngen a ni. Pu Vanlalhmuaka chuan thlan tlin a nih chuan PM scheme hrang hrang mipuite an tangkai zawka an hman theih nan hma la dawn a ti a, Mizoram bjp chuan hmasawnna chu an ngaih pawimawh ber a ni tih sawiin Mizoram hmasawnna chu sorkar laipuia hotuten an tiam a ti bawk. State sorkar Pu Laldawma kaihhruaiin Central-ah engmah sawi chhuah an nei thei lo a ti a. A zin hoa press conference ah pawh hmasawnna tur an sawi chu hun hmasa lama hmalakna hlawhtlinna chauh a ni tih a sawi bawk a ni. Chief Minister Pu Lalduhawma'n nimin khan Aizawl Treasury tlawhin sorkar tangka kum 2023 24 buaina awm lova khar fel a ni chu lawmawm a tih thu leh sum ren leh daih zai taka hman a ngaih thu a sawi. Chief Minister hian sorkar tangka kum 2023 24 financial year ni tawp ber nimin khan Aizawl North Treasury leh South Treasury tlawhin Aizawl Treasury hnathawh dan a enfiah a. Harsatna leh buaina awm lova tangka kum tha taka khar fel a ni chu lawmawm a tih thu a sawi a, sum nei ang ang te ren tak chung leh daihzai taka hman a ngai a ti a, Treasury a thawkte thawhrimna fakawm a tih thu a sawi bawk. Nimina ruah leh thli thawkin a len chhiat. State pum huap Presbyterian Kohhran Pavalai pawl intawhkhawmna tur East Lungdara pandal sak that hna chu vawiin atang khan East Lungdar khawtlangin an thawk a. Tun thla ni 12 atang ni 14 chhunga Mizoram pum huap Presbyterian Kohhran Pavalai pawl intawhkhawm neihna tur East Lungdar tlanga pandal sak that hna tlangah hian mi zariat vel an thawk chhuak a. Pandal tlui senghawi fel thawkhat niin a thar tur ruhrel engemaw zat an tung hman a. Pandal tlu chhia avanga sum hloh zat hi cheng nuaih 15 vel a nih thu a huihawttute chuan an sawi a, Pavalai intawhkhawm hi a hun leh hmun ngai neih theih turin chhun zan zawma pandal sak hnathawh an tum a ni. Hrangtur Zo bialtu mla Pu Lalmuanpuia Punte chuan vawiin khan pandal sak lai chhe ta hi a hmunah chuan thil tul hrang hrang a sawipui a, zanin hian Organising Committee hruaitute nen an sawi ho zui dawn a ni. Aizawl District a kang mei ven kawnga hmalatu District Level Committee on Fire Prevention chu vawiin khan an thukhawm a, kang mei chhuak thei venna kawnga hmalakna te thlir letna thutkhawm hi Aizawl District Bawrhsap Pi Nazuk Kumar chuan a kaihruai a ni. He hunah hian Aizawl District chunga kang mei chhuak tur ven kawnga hmalakna report tlangpui Aizawl Forest Division DDO leh Member Secretary ni bawk Pu Lalnundanga Khawlhring hnen atangin ngaihthlak a ni. Report a tarlan dan chuan kum san 24 kum tir leh tun inkarah kang mei chhuak vawi 38 chhinchhiah niin heng kang mei chhuak hian ram hectare zili 98.61 a tuam a, lo hal hun tur ruatah thingtlang khua ten lo an hal deuh vek a, khawpuar chen lo hal hun bituk pelh lo an hal a, he dan bawhchhiatna chungchangin hmalak dan tur pawh rel ho nghal a ni. Aizawl Barsap chuan kang mei chhuak tur ven kawnga mipui zirtirna kalpui chu a tha thawkhatah a ngaihthu sawiin tanlak chhunzawm erawh a ngai a ti a. He hmalakna pawimawh takah hian Line Department te pawh thawhna tha an neih chhunzawm a pawimawh a ti a. Thingtlanga ram kang venhim kawngah hmalakna kalpui ang thovin AMC huam chhungah pawh he hmalakna pawimawh tak hi chak zawka kalpui a ngai tih a sawi bawk a ni. Mizorama Lok Sabha MP inthlana duty tur zinga mi Second Air Battalion Khawzawl atanga Saituala tun hnaia kal Havildar F. Josia kum 54 chu tukin khan Saitual damdawiinah a thi. F. Josia te hi Saitual DC Office hluiah an inkulh a, thawk lamah harsatna a nei avangin tukin khan damdawiinah hruai a ni a, damdawiin thlanpui a nih hnuah a thi a ni. F. Josia hi Ailawng khawchhuak a ni a, mahse vawiin khan hun engemaw chen a fate nena an chen tawhna Khawzawla panpui nghal niin vawiin tlai khan vui liam a ni. Chanchin thar i Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan khawvel thil thlengin ram a nghawng nat loh nan kum sawm lo awm tur chungin eibar zawnna a ram a intoh del a tul a ti. Vawiina Reserve Bank of India, RBI, kum sawm kawtlin lawmna Mumbai a neiah he thui sawiin Pu Modi chuan Indian banking sector hmasawn dan chu zir tham a ni a ti a. A kaihhruai sorkar hmalakna avangin bank ten hma an sawn nasa tih sawiin kum sawm chungin RBI pawhin hma a sawn a ti a. RBI kum sawm kawtlin lawmnaah hian Union Finance Minister Nirmala Sitharaman leh Union Minister of State for Finance Bhagwat Kisan Rao Karad leh Pankaj Chaudhary te pawh an tel a ni. Delhi Court chuan Delhi Chief Minister leh Aam Aadmi Party leader Arvind Kejriwal chu tun thla ni 15 thleng judicial custody awm turin a ti. Pu Kejriwal-a hi liquor policy scam-ah sum chhehrel thu buai avanga man a ni a. Thla hmasa ni 21 khan Enforcement Directorate ten an man a. ED te kawta a awm theih hun chhung a tawp hnuah vawiin khan Rose Avenue Court-a Special CBI Judge Kaveri Baweja chuan Pu Kejriwal-a hi ED te kawta awm chhunzawm turin a ti a ni. Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla chuan Tunlai technology thar avang hian venhimna lamah chona thar a awm dawn a ti. Vawiina Bureau of Civil Aviation Services, BCAS, dincham vawi 38 na he thui sawiin Pu Bala chuan technology thar Artificial Intelligence, AI, Global Positioning System, GPS, jamming, drone leh internet lama sualna hrang hrang te hian harsatna a siam chho mek a ti a. Technology thar hmang tangkai BACS chu intuai thar zel tur leh theihtawp chhuah venhimna lama tanla turin a sawm a ni. Chanchin thar chher tih tawp nan a tlangpui. Political party hrang hrangin Lok Sabha inthlan campaign bei chho zelin rorel lai zpm pawhin vawiin khan inthlan campaign bul an tan. Chief Minister Pu Lalduhawma'n sorkar tangka kum sang ni 23, 24 buaina awm lova kharfel a ni chu lawmawm a tih thu leh sum ren leh daih zai taka hman a ngaih thu a sawi. Prime Minister Narendra Modi chuan khawvel thil thlengin ram a nghawng nat loh nan kum sawm lo awm tur chhungin eibar zawnna a ram a intodelh a tul a ti. Delhi Court chuan Delhi Chief Minister leh Aam Aadmi Party leader Arvind Kejriwal chu tun thla ni 15 thleng judicial custody awm turin a ti. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.